he kan ngai thlak tur hi Djibouti East Africa a thil thleng ni in ramte takte Ethiopia ram thlen le Red Sea tuipui kama ania Djibouti hi French Sovin African continent an colony nuhnung berni in kumsanga zakwa somsari paruk independent an nei ma kumkhat mai khani in aram chung chu abuain in tha na te chu hluarin thisen te chu aluang na sa hle a tu khat chu zirtir tu pakhat jeni chu a motor atanga run chukin classroom lampang chu aron panding nga la bota chuan mars ni thum sangka zakwa sumsari paruk ti chu lian taka ziakin zirlai no panglo thlen hun chu do thei tak chuan alo ngak hemi tuk tho hian Chhung le lampang mun pakhat atang hian friends no pang zirlai te chu school kal turin school bus a chuan anong kal khoma tuk dang ang thovin bus driver Francois chuan no pang lo lut te chu him taka lo bia in jing chibei chu alo buka ma se heti lai hian zirlai ni lo silai keng pakhati bus chunga chuan aron lut ve nol mai pistol Francium Max 1950 chuan bus driver Francois chu aron tin ngal silai keng dang mi engmo zat me chu ron lut ve ngalin Somali border lampanga tlan ngal tur chuan an vo zui ngal bok heta tang hian kan en ho tur le ngai nom em mai atak taka thil thleng 15 minutes of war chu ain tran chho don ta ani French zirlai no pang pakhat Bernardo pa chuan thil thleng chu pon lampang atang chuan alo muman hlau mai rang tak chuan bus chu ngal ma se ti thei anei tlem hle thung school bus driver Francois support chuan du thlan tur dang nei chuang hek lo le bus hijack tu ta ti ang chuan a ve tok maya highway atang chuan tlan pengin kong trum lama chuan an tlan zela thaler mun zau tak lama chuan an tlan chuak zui ta ani an mani kidnap tu ta chuan zirlai no pang te chu silai nen chuan vo betin an driver ber po chu a hlau thong le a hetia engmo chen an tlan nu hian sipai jip pani chuan an ron zui tatlat mai le heti lai hian school lama po chuan an zirtir tu nu jedi chu angai a thato lo khop maya school tran hun jingdar kwa po chuan naupang pakhat ma chu an ron la thleng si lo angai thathei lo chuan room le lampanga class a chuan avakal phaya chuta po chuan naupang pali chi hi an lo oma thil dik lo eng thilemuni tak chu a thlenga ni ti chu aring thiama sipai motor pahnih te khan an hnung lampanga chuan an zui ve reng awangin naupang kidnap tu te po chu ngai ngam tak chuan an thei to bik lo an bus driver chu han vo le in chak taka tlan tur chuan an han tia an hnung lampanga run zui tu sipai motor te chu an kap zui throi mai boka an manama border sipai duty te chuan kongpuya chuan spike strip hi lo pha in gate chu an lo ti niam boka ma se an driver chu ding lo tur le chak taka tlan tlang tur chuan an tia Francois support chuan a motor chu ti ding lovin chak tak chuan atlan tlanga ma se spike strip ra na lama khan motor ke zong chu che in reipo tlan thei to lo chuan school bus chu thaler ram pale lenga chuan ading taringot mayani an hnung lampanga la chuan sipai ho chuan an lo chang thup maya let na chi chu ani to box si lo no pang kidnap tu te chuan bus driver Francois chu thuking tuwa chuan mangin an thil du le an thil phut te vathlen tur chuan an tir zui ngal heng Misual te hian zirlai no pang somti pakhat lai mai kidnapin Somalia him taka thlen tir chu an ngiat ve tlat mai bok chanchin thar chuan Djibouti chau ni lovin Europe lama an mani op thin tu France thleng chuan a thleng ngal thuaya France ram sarkar po chuan an khwale tui zirlai no pang ta kidnap tu chu terrorist ti chuan a puang zui ngal bok eng kidnapper te hian thil demand lian tak mai pahni an neya chung zinga pakhat jok chu France ho chu arang thei ang bera Djibouti atanga in hnuk dok tur le
apa ni na chuan independence an sual na lama political prisoner zong chua turin an demand boka French sarkar chuan manmo takin Captain Andre Garvel chu an ko ve nga la ani hi GIGN an ti mai French police traffic te elite technical unit thau an niya counter terrorism atan tele Misualin mian man changa chan chuak tu ta na din an deuh ber maya hei hi French rampona an mission an nei masak ber tu trum ani nge a Captain Andre chuan atim te chu khom ngalin arang thayang ber chuan Djibouti lampang chu an panding nga la airport a chuan American advisor CIA agent pakhat Philip Safar chuan alo muak boka ati la hian Andre team te chuan Misual hovin no pangan kidnap an chan chu na tur an man ruate chu an lo endik mek boka Misual hovin azirlai no pangte an lo kidnap ani ti riat vele Jenny po chu border lama chuan arang thayang ber chuan akal ve nga la July muna an officer in charge Ramani nena chuan no pang kidnap omna muna chuan vakal chu a handila mase ani chuan asahim natan kalchu alorem ti hau lo mase Jenny chuan a huaisen na chu han som khomin no pangte thlabar takan om chu ngai ngam lovin officer in charge Ramani thu lo chuan Misual ho omna lama chuan atlan pheita chiam mai le no pang kidnap tu te jinga an ho tu pa pakhat barkhata churon chukin Jenny chuan alo bia a an zirtir tu nu ani thu le no pang te chu thlamuang taka omtir adu thu han rila silai chuan abul vel chu rong ka pop ma se waisen tak chuan a mami chu a ma chon tlat maya barkhata po chuan athil soi chu adikani ti hre in Miss Jenny chu no pangte thlamon turin bus lama chuan a hroi phei ve ta ani no pangte chun lo thlabarin hre om chu an lo ti hle a athiam ang tok chuan a han thlamon nga la hemizan zan rei to taka hian Andre le atim GIGN ho te chuan Somali border chu an ron thleng ve ta hlol mai le a hmun an ron thlen chuan thaler hmun fal taka school bus light engwak lo hnuaya lo ding chu an va mu theia chulai hmuna French sipai general Vavatanen chuan in be in ani chuan operation nei phalna chu lo pe in an thil hriat ang chu alo hril ve ngal bok basunga chuan Jenny chuan waisen takin no pangte tan chuan ading zela Bernardo phei chu kidnapper pakhat khan a hmaya nataka achut saka wangin a thi mai pielama a vung na sa hle a Jenny chuan a hmai vung te chu a enkol saka e basan hijack na tanga meter zabor vela hla a chuan Andre le tim te chuan briefing chu an lo nei me ka no pang kidnap tu te chu mi pali ni in chung mi te chu FLCS an ti mai militant hawan lo ni ya Djibouti border crossing Somali ram chunga lu an tum don ani ati la hian Andre chuan atim zinga mi pahni ir kale John Luke te chu mun mavel lo vathli thlai tur le sniper positioning lo vala tur chuan atir lo ka irka te pahni po chuan an du tu sa marema chuan om hmun chu an khwar dun nga la ati lai hian Andre po chu bus nei thei turang bera chuan aruk chuan awak phei ve ngal buka he bus omna hmun hi phaizol ni in thlia tu pakhat ma a om si lova film khur chu angai tak zetani atim te chuan ral khata tang chuan lo thlirin an lo humai ang ti hlau chuan an lo thodep dep maya zunram thir tura ron chuwa Jenny chuan Andre chu aron muthut maya atir chuan aphudo zok nge a mase pangai tak chun omin bus lama chuan aliat vele ta ani Andre chu film khur thei to pa a om mek lai chuan an hung lampang atang chuan sipai ho chuan floodlight an ron on tak phut mai korvara thildum kayan soyang mai chuan alang chiang tana sa mai sia man mo tak chuan an base lama chuan aron tlan kira anaw te ho po chu light lo on tu te laka chuan an thin chu arim ve hle a bus lama tang mek Jenny chu thil thleng lo ang mai chuan pangai tak chuan a om thei tlat maya akianga chuan barkhata chu rong kalin zirtir tu ani ve tho thu te
naupang te chu a hmangai thu le ramdang sarkar thunei na hnuaia naupang te an seilian mai tur chu angai ngam lo thu alo hril ve meka general favata puan ina chuan captain andre chu thinrim tak chuan a ang chuaka an thil ti tumte an ti flok vek thu aron soi chuaka general favata chuan engtiang chin nge operation chu neyan tum ti chuan andre chu alo zota captain andre chuan anau silai ka thiam bik ten naupang kidnap tu pali te chu aruala anda that thei mai tur thu alo hril ve thung mase general favata chuan an thil ti tum dan chu aring zo tlat lo a chan po GIGN hi kum khat vel chawa upa alania chumi mai pi lama tun trum hi rampon lama an mission voi khat ti na tur alo ni bok nen aring zo chi alo po hi a om ve tho mai an hlo chamani vai chuan khovel ma a friends amor pho tur chu general favata hian angai ngam lo ani ber mai hemi mai pi lama hian CIA agent Philip Safar Khan thiltleng engkim chu atli thlai vereng boxia pressure chu asang hle ani general favata hian heng kidnapper mi pali te chi hi a hlawani chi lova ani na dik taka chuan Somali militant mitam tak te chu engtik lai puwa ron thleng thei an ni to wangin an thil ti tum chu a flop mayang ti chu a hlau thong ani heti laya Somali militant ho hi Soviet Union ina apui mek ten nia an chakin thilan ti thei em maya French sarkar ne na anin ti boy ani vai chuan olsam te in Djibouti tang hian an nor chuak thei don ani ti po chu a mutlang vek bok ma se andre chuan a thil ti tum chu thlau thlak ala tum hau lo am plan ang chuan kalchun zoma kidnapper ho chu Dahṭha fel vat mai chu adu ve thung anaw te chu ring to ka jingma taka che chuak thei tur chuan an ral thum te chek non tur chuan a han tia tlang lung hmuna chuan a sniper te chuan om hmun chu khwarin adang zong chuan silai le side arm te nen chuan an hmalam pang chu an pan zui ta ani sniper marksman pali te po chuan an om hmun chu khwar felin an target po chu chiang takin an hmu thei ta captain andren hena chuan anin rin to thu an han hrila general favatan hena chuan engkim anin pe fel vek to thu le a order an nga thu chu a han hril chhong ve le a ma se ani chuan ka phalna ala pe thei tlat lo thu nei tu sang zo paris lamatang chuan hostage te chu chu fel vek an ni ma lo chuan chung kidnapper te chu ka phalna an lo pe thei tlat lo ani na taka chuan he thil hi politics lian tak mai ania kovel mit muwa amol phau pal thei ti a in hri a hemi mai pialama hian Somalia le athurual pui Soviet Union te ti thin rim a hlau boxia chu ani deuh ber mai thupek dang chuale ma lo chu kalsun thei ani to boxi lova thaler ni sanwaya chuan an tangot ngot mai ani heti lai hian thunei tulam pang chuan no pang hostage te chu ei in pek an lo dila chu an mani kidnap tu te po chuan lo phal sakin jeep pakhat mang hian no pang ei tur chu an vakeng pheya captain ramani chuan ei tur te le no pang then khat te chu in thleng a han dila ma se barkhata chuan alo rem ti lo na samai heti ve lai tak hian me cheno pang pakhat luisi chuan captain ramani chu avakwa chot maya he thil hian an borok chu ati so sang man le a heti lai tho hian an buina bel cha turin Somali militant tam tak mai chu an lampang pan chuan an ron tle ta dul mai le man ro tha tak nen chuan an ron thok ri ple mai sia an buina chu atop mai donin alang tlat lo basung ala chuan an buina chuan a vor top chu alo thleng ve mek bok captain ramani chuan luisi chu kaltir mai chu atum bik ta tlat lo barkhatala chuan asilai chuan lo tinin jeni chuan asilai chu Dahṭha tur chuan alo tia chuta an boina so sang tak chu apuak ke ta barkhata chuan mun le muna captain ramani chu akap hlum ta der mai tlang lung muna om hun khwar mek tu sniper ho chuan chiang takin thil thleng chu an lo mu ve vek boxia an thin chu arim ngang mai
darkar chan ve chuang aral le tu po chuan mason na chu ala thei tlat lo nila chu asa em maya Andre le atim te chuan chu ni sa chu an tor tlok mai angai boxia a hre ve du khopang le heti lai hian Jenny chuan Bernardo mai chu avun sak to wangin barkhata bula chuan damdoi ngai sak tur chuan alo nge na ma se ani chuan alo rem ti tlat lo ani ril ruwa chuan Djibouti chua san vat le an lo palani puwa Somali militant hawin an lo pui thei dan rak tur chu alo ngai tu ve thunga heti lai hian general pun ina chuan Andre le fawata chu nasa takin an lo in hnial du na general chuan lo in hnuk dok ri mai tur le thunei tu sang lampang atanga order awm le ma lo chu lo in raring ri tur chuan alo tia heti lai hian makdeu mayin Jenny chuan Bernardo kha aron ruai lut lol mai barkhata kha thinlung sak viau ma se Jenny hian eng tin emo along pin thei lo maya Captain Andre chuan chu hun chu rem changa chun lo la in Jenny chu athil hriat te hril tur chuan alo tia Jenny chuan no pangkit nap tu te chuan assault rifle ba ka grenade an ken thu te zan lama ama thayang bera Somalia lama kalpuyan tum to thu te chu alo hrila Andre le fawata te po chuan an hun nei chung chu arai to don lawani ti chu an hrethiama man lawat lawani chuan no pang hau chu Somalia ram chunga hroi lutin an nu le pa te an mu le to ngai don lawani ti po chu an ring thiam boka heti lai hian supply po chu ron thlengin eile in tur te chu an han in le te a Jenny po chuan no pang te in tur tuivel te chu a thei ang to ka tam chu a keng phei le boka ei in te an zo ta ka chuan Andre le CIA agent Philip sate chu tlang sang lama chuan an han chho du na Somalia militant so an thlir mek lai chuan thilmak danglam tak mai hi an va mutatlat mai an zinga chuan Russian KGB agent ni ngei tura ngai thei vun ngau hi an va putel tatlat mai he thilin ati chen em pakhat chu Africa ramte takte pakhat chu nga po kol tuar chu nasa takin ala omani ti a hriat theya heti lai hian thlaler ni sa tak chuan Andre team te po chu nasa takin ati chaw hle to bok an lu te chu na in an thil mu te po chu a vai da ruai to maya Andre ngei po chuan hun rei tak chu anau te chu an om le ni chuan man tlak lo khopin an chaw thei to don ni chuan a hre ve boka heti lai hian an hmalama chuan motor pakhathi aron lang tawa wa mai le chu motor chu kidnapper tele no pang ho Somalia lama an phur phaina tur hi alo niya Andre chuan general hna chuan order peturin a han ngen leya ma se ni chuan alo phal le tlat lo Captain Andre chuan ama thu in thutluk na chu asiam watangai ni ti hre in anau te chu position la tur chuan a han tiya a sniper te po chuan an target theu chu an tin zui ngal sniper silai pali te chu silai pakhat puak ang mai chuan aron puak ta thruai mai chu vele no pangkit nap tu mi pali te chu bas chunga chuan du lo payan soyang mai chuan an tluta thlor maya silai puak thom chuan Somali militant ho po chu atiral khel hle maya bas chunga chuan thom dang a zui lo re hian a re tlok maya chu hun chu Jenny chuan che thuna ni ti hre in no pang chaw to le mut chuak to te chu han kai thovin tlan chu pui chu alo tum me ka ma se heti la hian barkhata naw te jingami basa ve lo pakhat chu ngai thalo le chin chang ron en dik tura rong kal chuan Jenny te chu aron muwa ka tum lai tak chuan Andre chuan aluwa tak chuan arong ka sak leya chu vele Andre na chu Somalia militant ho chuan ron mu in an rong kap ta chiam mai in ka na tak chu heta hian ain tran zui ta ani tamhne vewe ti lo chuan training an ne that lo chu ron lang chuk in mitlem te ne chuan anin be tok viau maya a big taka train Andre team te chuan chung militia ho chu an nor let zela an silai ka piang chuan an tum chu a fu chat zel maya Somalia militant ho po chuan an ti dan chu thlakin bas lampang chu an rong kap tran ta he thil hi mu in irka camper le lieutenant pers te chu bas veng turin
bus nei theyang bera chuan an tlan zui ve le ngal Jenny po chu alo om mai bi khau lo barkhata silai khala in a thei ang tok chuan an mani lo beliat tu te chu alo kap ve a ati lai hian irka le camper te po chu basunga chuan ron lutin Jenny chu an ron pui ve ngal bok Somali militant ho kai roi tu pa ber KGB agent ni ngei tura ngai thei pa chu an vaka phum boka mi engemaw zat mai an ka phum to chung po hian phung velan soyang mai chuan an ron lapung tul maya chu thaler khorum rut noya chuan in dona chu atang hle a chu thaler vai vut chunga chuan mithi ruang te chu an let pheng phung to maya captain Andre team te po chu an him thereng bik lo camper chu ake a chuan an rong ka fu saka ma se oisen tak chuan ke hliam chung po chuan alo beilet zela heti lai hian thunei tu sang lampang atang chuan no pang chan chuak tura order chu an ron ti chuak ve a awata te po chu ron thok chuakin no pang ho chu an ron chan chuaka an hlim tlang hle a ma se an lom na chu afam kim tlat lo no pang somni zinga pakhat chu aboral toni ti hriat tak hian a che to tlat lo no pang pakhatin anun na hlutak a chan ve tlat awangin an operation chu captain Andre chuan a hlo cham ni chuan angaya eti lai hian general favata chuan an thil ti ro pui tak awang chuan lom tu chu alo hril luama ma se Andre chuan no pang pakhatin nun na chana engtin nge chu thil chu hlo thlin na ani thayang ti in alo chang le ta tu chuan nge anu le pa bula an fanu thi thu hi var hil ngam tang ti chuan alo zot le thunga general favata chuan no pang zong le an zirtir tu nu chan ai chuan no pang pakhat chan chu thil ro pui takalani zoka sin ti chuan alo chang let vele boka zan lama chuan no pang an chan chu tak te po chu an chung te nen hlim takin anin mukhom le theita ani kum khat aliam le nu sangka zakua somsari pasaria chuan Djibouti po chu French sarkar tang chuan ai indang ve ta a he thil thlena tanga kum somli aliam le meu chuan GIGN te chuan operation rang nei le in hostage po mi zaruk chuang zet mai chan chuakin heng an operation nei zong na tang hian mi som pakhat chi an chan bokani